Tian tu tiang li bilo ngai thlang u Leviticus bung song pangana taksa changa thil bol lo chuak tin nalpa chuan Mosia le Aruna abia a Israel tha te chu bia ula an hena mipa tu po ati sa a thil apu chuan a thil pu tawang chuan a bol lo ani a thil pu chung zong chu a bol lo ani ati sa chuan a put rengemaw a put chu dan emaw pawh ni sela a bol lo tho ani thil put a mutna khum tawh phawt chu a bol lo ang tin a thutna tawh phawt chu a bol lo bawk ang tin tu pawh a khum khawi a piang te chuan an puan te an suanga an in bual tur ani a tlai lam thlengin an bol lo ang thil put a thutna a thu a piang te chuan an puan te an suanga an in bual tur ani a tlai lam thlengin an bol lo ang tu pawh thil put ti sa chu khawi a piang te chuan an puan te an suanga an in bual tur ani a tlai lam thlengin an bol lo ang tin thil put a chuan mi bol lo chil a chhak chuan a puan te a suanga a in bual tur ani a tlai lam thlengin a bol lo ang chuan na eng pawh a thil put chu a chuan a bol lo ang tu pawh a in nga na hnu thil khawi a piang te chu tlai lam thlengin an bol lo ang tin chung thil chawi sawn tu a piang te chuan an puan te an suanga an in bual tur ani a tlai lam thlengin an bol lo ang tin tu pawh thil put a chuan a kut tleuh lova a khawi a piang te chuan an puan te an suanga an in bual tur ani a tlai lam thlengin an bol lo ang tin thil put a hlum bel khawih hnu chu ti ke tur ani tin thingbung bel zawng zawng chu tleuh fai vek tur ani tin thil put a chu a thil put ti thianghlim ani chuan a in then nan ni sarih a in tuk anga a puan te a suanga tin lui tuiah a in bual anga tichuan a lo thianghlim tawh ang tin an i riat ni chuan thu ro tuak khat emaw parva no tuak khat emaw kengin relpa hmaah inbiakna puan in kawngka bulah a kal anga puithiam te a pe tur ani tin puithiam chuan sual thawi nan pakhat halral thil hlanah pakhat a hlan tur ani tin puithiam chuan thil put thuah relpa hmaah in remna a siam sak ang tu pawh in pawl na chi amah atanga a lo chhuah chuan a pumin a in bual vek tur ani a tlai lam thlengin a bol lo ang tin silfen te vun te in pawl na chi awm tawh phawt chu sukfai a sil fai vek tur ani a tlai lam thlengin a bol lo ang tin hmeichhia a mutpui pawh in an pahnih in an in bual ve tur ani tin hmeichhia mutpui pawh in an pahnih in an in bual ve tur ani a tin tlai lam thlengin an bol lo ang tin hmeichhia in thil put a nei a ati sa thil put chu thi ani chuan ni sarih chhung chu a bol lo ang tin tu pawh amah khawi a piang te chu tlai lam thlengin an bol lo ang tin a bol lo chhunga a mutna tawh phawt chu a bol lo anga a thutna tawh phawt pawh a bol lo bawk ang tu pawh a khum khawi a piang te chuan an puan te an suanga an in bual tur ani a tlai lam thlengin an bol lo ang tu pawh a thutna khawi a piang te chuan an puan te an suanga an in bual tur ani a tlai lam thlengin an bol lo ang khuma thil awm emaw a thutna a thil awm emaw khawi a piang te chu tlai lam thlengin an bol lo ang tu pawh in an mutpuia a bol lo na chu an kai chuan ni sarih an bol lo anga an mutna khum a piang te chu a bol lo ang tin hmeichhia a bol lo hun a pangai ni lova ni rei ve a thi a puh emaw a bol lo dan pangai aia re a thi a puh emaw chuan a bol lo na dan pangai chhunga a awm thin angin thi puta a bol lo chhung zawng chu chuan a awm bawk tur ani a bol lo ani a thi puh chhung zawnga a mutna khum tawh phawt chu a bol lo dan pangai hun laia a khum ang ani anga a thutna a piang chu a bol lo dan pangai hun laia a bol lo angin a bol lo ang tu pawh chung thil khawi a piang te chu an bol lo anga an puan te an su anga an in bual tur ani a
tlai lam thlengin an bawlh hlawh ang amah erawh chu a thi put chu tih thianghlim ani chuan ni sarih a intuk anga chumi hnungah chuan alo thianghlim tawh ang tin an ni riat ni in thu ro tuah khat emaw parva no tuah khat emaw a keng anga inbiakna puan inkawngka bulah puithiam a rawn pet tur ani tin puithiam in sual thawi nan pakhat halral thil lanah pakhat a hlan tur ani tichuan puithiam chuan thiput a bawlh hlawhna thuah lalpa hmaah inremna a siam sak ang hetiang hian Israel a thlah te chu an bawlh hlawhna a ta chu in ti hrang tur ani an zinga kabiak buk an ti bawlh ban chang pawh a an bawlh hlawhna awanga an thih loh nan hei hi thilput ate leh bawlh hlawh phah up in pawlna chi chhuak ate tan a dan chu ani an bawlh hlawhna awanga siam an bawlh hlawhna awanga beh sam lo te a meiapa thilput ho te hmeichhia a bawlh hlawh laia mutpuitu te tan pawh tih in Leviticus punsawm parukna inremna ni tin a rawna fapa te pahnih lalpa an va hnaia an thih phah hnu chuan lalpan mosia bia a lalpan mosia hnenah i unau a rawna biala puanzar chhung hmun thianghlimah bawm chunga zah ngaihna thutphah hmaah chuan englai ma in lo lut ho suh se a thi dah ange zah ngaihna thutphah chungah chhumah ka rawn in lar dawn ani hetiang hian a rawna chu hmun thianghlimah a kal tur ani sual thawi nan bawng tuai halral thil hlanah birampa nen puanzai sin kawr thianghlim chu a ha anga a tisa khuh nan puanzai sin kekawr chu a ha anga puanzai sin kawnghrenin a hreng anga puanzai sin diar a khim tur ani a heng hi silfen thianghlim ani a inbual te anga a inbel tur ani tin Israel a thlah te mipui ho ta kelpa pahnih sual thawi nan leh halral thil hlanah birampa pakhat a keng anga tin a rawna chuan ama puala sual thawina bawngpa chu a hlan anga amah leh a chhung te tan inremna a siam ang kel pahnih chu a kai anga inbiakna puan inkawngka bulah lalpa hmaah a dah anga tin a rawna chuan kel pahnih chung changah chuan thum a vur anga pakhat chu lalpa pual ani anga pakhat chu Azazel a pual ani anga tin a rawna chuan lalpa puala lalpa puala tlu kel chu a la anga sual thawi nan a hlan anga Azazel a puala tlu kel erawh chu inremna siamna tura Azazel a tan thla a chhuah tur ani chhuah turin lalpa hmaah a nungin a dah ang tin a rawna chuan ama puala sual thawina bawngpa chu a la anga amah leh a chhung te tan inremna a siam anga ama puala sual thawina bawngpa chu a tal anga tin lalpa hmaah maicham a ta mei lakna mei lingkhat a la anga rimtui tui tak rawt dip dep chhum khat nen puanzar chhung lamah a rawn tuhpui anga rimtui khu chuan thuhriat tirna chunga zah ngaihna thutphah chu a bawhna turin lalpa hmaah meia rimtui chu a phul anga thihna a tawh loh nan tin bawngpa thisen engemaw zat chu a la anga a kut zung tangin zah ngaihna thutphah chhak lampang chu a the anga a kut zung tangin zah ngaihna thutphah bul chu thisen chuan voi sarih a the tur ani tin mipui pual sual thawina kel chu a tal anga a thisen chu puanzar chhung lamah a rawn luhpui anga a thisen chu bawngpa thisen ani a tih ang khan a ti anga zah ngaihna thutphah leh zah ngaihna thutphah bul chu a the ang Israel a thlah te bawlh hlawhna te awang leh an bawhchiatna te an sualna zawng te awangin hmun thianghlim puala inremna a siam ang
chu tiang bawk chuan an bawlhhlawh na te zing a awm inbiakna puan in pualah pawh a siam bawk tur ani hmun thianghlimah inremna siam tura a luh chuan amah leh a chhungte leh Israel mipui ho puala inremna a siam zawh a alo chhuah leh hma lo chuan tumah rengreng inbiakna puan inchhungah chuan an awm tur ani lo lalpa hma a mai cham lamah chuan a chhuak anga chu mipualah inremna a siam anga bawngpaw thisen leh kel thisen engemaw zat chu a la anga mai cham kiah te chuan a velin a tat ang tin a kut chung tangin voisari a the anga a thian anga Israel a thlah te bawlhhlawh na te lakatah chu a ti thianghlim ang sual phur kel tin hmun thianghlim leh inbiakna puan in leh mai cham puala inremna a siam zawh chuan kel nung chu a hlan anga a rawnah chuan kel nung lu chungah chuan a kut khing hnih a nghat anga a chungah chuan Israel a thlah te khawlohna zawng zawng te an bawhchhiatna zawng zawng te an sualna zawng zawng te chenin a chham anga chung te chu kel lu chungah chuan a nghat anga mi pakhat an ruat diam a khan thla ler lamah a hruai bo daih ang tin kel chuan an khawlohna zawng zawng chu chen lo leiah a phur anga kel chu thla lerah chuan a chhuah tur ani tin a rawnah chu inbiakna puan inah chuan a lut anga hmun thianghlim a luh laia puan zai sin silh vena inbel chu a hlip anga chutah chuan a hnutchhiah anga tin hmun thianghlimah a inbual anga a silh vena inbel anga a lo chhuak anga ama puala halral thil hlan leh mipui puala halral thil hlan chu a hlan anga amah leh mipui tan inremna a siam ang tin sual thawiina thau chu mai cham a hal ang tin a zazela pual kel chhuah tua piang chuan an puan an su anga an inbual anga chumi zawh chuan an awm hmun lamah an haw leh tur ani sual thawiina bawngpa leh sual thawiina kel thisen inremna a siam nan a hmun thianghlim a an luh pui chu daipawn lamah kalpui tur ani anga a vun te a sa te a ek te chu an hal tur ani a haltu chuan a puan a su anga a inbual anga chumi zawh chuan awm hmun lamah a haw leh tur ani inremna ni man dan tur tin hei hi in kum khawh dan tur ani anga thlasarihna chu mi thla ni sawm ni chuan in rilru te in ti hriah awm anga in rama mi reng emaw ramdang mi in zinga khusa emaw in hna engmah a thawk tur ani lo he min ni hian nangmah ni tih thianghlim nan in tan inremna insiam ani dawn ani tichuan lalpa hmaah in sualna zawng zawng lakatah in thianghlim ang in tan chawlh hle hle ni ani a in rilru te in ti hriah awm anga kum khawh dan tur ani tin puithiam a pa aia puithiam ni tur a hriak thih tur leh tih hran tur chuan inremna a siam anga puan zai sin silh ven thianghlim chu a inbel anga hmun thianghlim pualah inremna a siam anga inbiakna puan in leh mai cham puala inremna a siam bawk anga tin puithiam te leh mipui ho tan inremna a siam leh bawk ang an sualna zawng zawng te awanga kum tin voikhat Israel a thlah te tan inremna siam hi in kum khawh dan tur ani a ti a tichuan lalpan Moses a thu a pek ang chuan a ti ta a Leviticus bungsawm pasarihna thisen chhuah tin lalpa chuan Moses a bia a rawnah leh a fapa te leh Israel a thlah te zawng zawng biala an hnenah hei hi lalpa thupek chu ani Israel chhungkaw zinga mi rengreng bawngpa emaw beramno emaw kel emaw riah hmun emaw daipawn emaw a tala lalpa biakbuk hmaah lalpa tana thil hlan inbiakna puan in kungka bula rawn la lo a piang chumi chu thisen chhuah a ngai ani ang thisen chhuah ngei ani a chumi chu a chipui te zinga ta tui thlar in awm tur ani chu Israel a thlah ten an in thawiina te
tam la ka anin thoi na te chu an ron la ka lalpa tan nge he inbiak na puan in kong ka bula puithiam ne na an ron la ka lalpa tan in rem na thil hlan in thoi na a anin thoi thei nan ani tin puithiam in inbiak na puan in kong ka bula mai cham chu thisin chuan a theanga a thau chu lalpa tan rim tui taka a hal tur ani a an ui re thin na kel pa hne na chuan an in thoi tur ani lo ti hi hei hi an thla ti le zel chena an kum khaw tur ani ti in tin an hne na Israel chung ko jinga mi reng reng emaw ramdang mi an zinga khosa ten emaw halral thil hlan emaw in thoi na emaw lana lalpa hne na in thoi tura inbiak na puan in kong ka bula ron la lo an chuan chumi chu a chipui te zinga ta tui tharin a tur ani tin tu pawh Israel chung ko zinga mi emaw ramdang mi an zinga khosa emaw engthisen emaw ei piang chu thisen ei tu chungah chuan ka hmai ka thuar anga a chipui te zinga ta tui tharin ka tirang ti sanun na chu thisenah chuan a si a in nunna ata in rem na siam na tura mai cham chunga ka pek cheu ani nunna atana in rem na siam na chu thisin nge chu ani si a chu wang chuan Israel la thla te hne na tu ma in thisen in ei tur ani lowa ramdang mi in zinga khosa te pawh in thisen an ei tur ani heklo ka ti ani tin Israel a thla te zinga mi emaw ramdang mi an zinga khosa in emaw ramwaka sa emaw sawa emaw ei the chi a ron hon chuan a thisen chuan ti chuak anga voivodin a vur tur ani ti sa zawng zawng nunna thuah chuan a thisen le a nunna chu ang khat chiah ani chu wangin Israel a thla te hne na chuan engsa thisen ma in ei tur ani lo ti sa zawng zawng nunna chu a thisen chu ani si a tu pawh a ei piang chu tui thlarin a tur ani tin ama a thi emaw sase emaw ei piang chu mi ram mi reng emaw ramdang mi emaw pawh ni sila an puan an su anga an in bual tur ani a tlai lam thlengin an bawlh hlawh anga chumi hnuah chuan an lo thianghlim tawh ang an suk lova an in bual loh phei chuan an khawlo na mawh chu an phurang ka ti a tiruh tiin Leviticus hmung sawng pariatna mutpui lo tur te tin lalpa chuan Mosiah bia a Israel a thla te chu biala an hne na ke hi lalpa in pathian chu ka ni a in om tawh na Aigupta ram mi te ti ang khan ti su ula in hruai luh na tur cheu kana an ram mi te ti ang po in ti su ang cheu an dan pawh zawm bawk hek su karo rel te chu in pom anga ka dan te chu zo in zawm tur ani ke hi lalpa in pathian chu ka ni chu wangin ka dan le karo rel te chu in zawm tur ani chu mi in ati chuan a nun phang ke hi lalpa chu ka ni tu man in chung bul te reng reng chu an saruak na hlim turin in pan tur ani lo ke hi lalpa chu ka ni ipa saruak na inu saruak na chu i hlim tur ani lo inu ani a saruak na i hlim tur ani lo ipa nupui saruak na i hlim tur ani lo ipa saruak na ani i farnu ipa fanu emaw inu fanu emaw i pian pui lo emaw te saruak na pawh i hlim tur ani lo i fapa fanu emaw i fanua fanu emaw saruak na an saruak na chu i hlim tur ani lo an saruak na chu nangma saruak na ani si a ipa nupui a fanu ipa shin saruak na chu i farnu ani a saruak na i hlim tur ani lo ipa farnu saruak na chu i hlim tur ani lo ipa chung bul ani i leizawn saruak na chu i hlim tur ani lo inu chung bul ani si a ipa unau saruak na chu i hlim tur ani lova a nupui chu i pan tur ani lo inu ani i monu saruak na chu i hlim tur ani lo i fapa nupui ani a saruak na i hlim tur ani lo i unau pa nupui saruak na chu i hlim tur ani lo i unau pa saruak na ani nu fa a saruak na chu i hlim tur ani lo a saruak na hlim turin a fapa a fanu emaw i nei tur ani lo i chung bul te an ni a sual na nasa tak ani
inupui a leizawn chu a saruak na hlim turin inupui la dam chhung chuan inei kawp tur ani lo tin hmeichhia a bawlhhlawh dan pak ngaia a bawlhhlawh chhung chuan a saruak na hlim turin i pan tur ani lo a laka inti bawlhhlawh turin i vengpa nupui i mutpui tur ani lo muleka puala mea tih luh turin i ril a rah te reng reng i pe tur ani lova i pathian hming i ti chet tur ani hek lo ke hi lalpa chu kani hmeichhia angin mipa i pawl tur ani lo thil te nom ani inti bawlhhlawh turin ran reng reng i pawl tur ani lova hmeichhia reng reng pawl tir turin ran hmaah a ding tur ani hek lo suahsualna chungchuang ani heng thil a engmah hian inti bawlhhlawh su u heng thil zawngah hian in hmaa ka hnawh chhuah tak hnam te chu an lo bawlhhlawh tawh a ram pawh chu a bawlhhlawh tawh ani chu wangin chuta a khawlawhna chu ka hrema ram chuan a chhung a awm te chu a luak chhuak tak vek a chu wangin nangmah mi chuan ka dan te ka ro rel te in zawm tur ani a heng thil ten awm hi a engmah in ti tur ani lo in ram mi reng emaw ram dang mi in zinga kawzah te pawh in heng thil ten awm zawng zawng hi in hmaa a he ram a awm te khan an lo ti tawh a ram pawh chu a bawlhhlawh tawh ani in hmaa awm hnam a lu chhuak ang bawk a in tih bawlhhlawh a ram chuan a luak chhuak ve loh na tur cheuhin tupawh heng thil ten awm hi a enga pawh ti tu a piang chu an chipui te zinga ta tui thlar in an awm ang chu wangin heng thil ten awm in hmaa ka chin ang hi in chin ve lo nan chu wangin heng thil ten awm in hmaa an chin ang hi in chin ve lo nan leh chungah chuan in intih bawlhhlawh lo nan ka thu phek hi in zawm tur ani ke hi lalpa in pathian chu kani tirawh tiin Leviticus hmung sawm pakwana thiang leh thiang lo tin lalpa chuan Moses a bia a Israel a thlah mipui ho zawng zawng chu biala an hnenah in ti thianghlim turin in thianghlim tur ani ke lalpa in pathian hi ka thianghlim si a mitinin in nu le in pa in chih tur ani a tin ka chawlni te in serh tur ani ke hi lalpa in pathian chu kani milem lamah thla su ula milem chhun pathian te in siam hek su ke hi lalpa in pathian chu kani tin lalpa ta na remna thil hlana in inthawi hunin pomtlak ni turin in hlan tur ani in hlan ni tak le atu ka ei tur ani a ni thum ni thlenga a awm chuan hal tur ani ni thum ni a ei ani vaih chuan thil ten awm ani a pomsak ani lovanga a ei a piang chuan lalpa thil thianghlim a ti borban awangin a khawlawh maw a phur anga chumi chu a chipui te zinga ta tui thlar in a awm zawk ang tin in lovabu in seng hunin in vau fem te thlengin in seng vek tur ani lova a to pawh in zawng tur ani lo tin in rep phuana a to in zawng tur ani lova in rep phuana a rah tla pawh in char khawm tur ani lova mire thei le ram dang mi in zuah sak tur ani ke hi lalpa in pathian chu kani ruk in ru tur ani lova adarin thil in ti tur ani lova dawt in hrilh tur ani hek lo in pathian hming tihliavin ka hming chalin dawtin sia in cham tur ani lo ke hi lalpa chu kani i then awm te i bum tur ani lova i ruk sak tur ani hek lo in hlawh fahlawh chu zan khua in a tuk thlengin i kawl tur ani lo bengawng chu an chia i lawh tur ani lova midel hmaah tlukna i dah tur ani hek lova i pathian chu i chih tur a sin ke hi lalpa chu kani ro relna ah chuan fel lo takin in rel tur ani lo mire thei in thlei tur ani lova mi thil ti thei in zah chuang tur ani lova fel takin i then awm ro i rel sak tur ani i chipui te zinga mi te relin i vak vel ruai tur ani lova i then awm ti sen thua ani lo zawngin i tang tur ani hek lo ke hi lalpa chu kani i rilru in i u nau i haw tur ani lo i then awm chu i zilh hau ngei tur ani a sualna a i hul nan phuba i la tur ani lova
ichipui te thla te huat na ipai turani heklo nangma I in hmangai angin I thinom te in hmangai turani zo ke hilal pa chu kani kathupek te chu in pom turani iran chu chishang shang thla tir su ilova thlai chishang chihni ching su la thil chishang pahnih tak pol puan isin turani heklo tupo boi nu pasal hual tu nei latlan lo lat chhuah tir lo meichhia nena muduna piang te chu hrim ani ang tilum zo tur zawng ani lowang ani chu in la chhuah lo ani awangin in biakna puan in kong ka bula lelpa hnena a bawh chhiat thawina beram pa chu a rawn kai tur ani tin a thil tih sual tak a sualna ah lalpa hmaah bawh chhiat thawina beram pa chuan puithiamin in remna a siam sakang tichuan a thil tih sual tak a sualna ah chuan ngaidam ani ang tin ram chu in valu a ei atan theikum chitin reng in phun hun chuan a rah chu thiang lova in ngai tur ani in tan kum thum thiang lova ngai tur ani a ei hauh lo tur ani amah erawh chu a kumli kum chuan a rah zung zung chu lalpa fak nan a puala tih hran tur ani tin a kum nga kum chuan in tan a pun zel theih nan a rah chu in ei tur ani ke hi lalpa in pathian chu kani a thichen chupin engmah in ei tur ani lova dawi te in hmangin in te in ching tur ani heklo I bek bor atangin a velin I lu I met tur ani lova I khabe hmul sir chuak I tan tur ani heklo mithi awangin in taksa in zai tur ani lova in tial tur ani heklo ke hi lalpa chu kani no chi zuar a siam turin I fanu ti bor pang su ram chu ui re na rama alo changanga sual na in alo khat da nge ka chol ni te chu in ser tur ani a ka hmun thiang him chu in za tur ani ke hi lalpa chu kani ramhuai in thiam zol te chu pan su la doi thiam te po in bol hlo pha na turin anni chu zong chhuak su ke hi lalpa in pathian chu kani lua kel sam te ma a chuan in ding zel thin tur ani a tarhmel chu I za tur ani a I pathian chu I chi tur ani ke hi lalpa chu kani tin ram dang mi in rama khosa ve an om chuan in ti che tur ani lo ram dang mi in zinga khosa te chu in tan in rama mi reng an ni tur in ram mi reng ang an ni tur ani a nangma in hmangai angin in hmangai tur ani nangni po ai gupta rama khan ramdang mi in ni kha ke hi lalpa in pathian kani hi rurel thua te na hmola te khina te na a te fello takin in ti tur ani lo buk na dik tak khin dik tak efa dik tak hin dik tak in nei tur ani ke hi lalpa in pathian ai gupta ramata shwai chuak tu cheu kha kani tin kathupek zong zong te le karo rel zong zong te chu in pomanga in zom tur ani ke hi lalpa chu kani ti in Leviticus bungsom ni na thu oi lo shem na tin lalpan mosia bia a Israel thla te ne na tu po Israel thla te zinga mi emo Israel rama khosa ramdang mi emo anril ra muleka pe piang te chu ti lum ngei tur ani a hemi rama mi te hian lungin an deng tur ani tin keipo in kamun thiang him ti bol lo tur le kaming thiang him ti bor bang tura arila ra muleka ape ka wangin chu mi chunga chuan kamai ka thwaranga ka chipui te zinga ta ka ti boralang tin he mirama mi te hian anrila ra muleka an ape an haidera an ti lum lo chuan amale achung ti chunga chuan kamai ka thwaranga muleka laka uire turamin uire sana piang ti len nen an chipui te zinga ta ka ti boralang tin an laka uire tura
ram huai ai in thiam zol te le doi thiam te pan tu chunga chuan kamai ka thwaranga a chipui te zinga ta ka tibora lang chu wangin in ti thiang hlim ula thiang hlimin omro u keilal pa in pathian chu kani si a ka thupek chu in pomin in zom turini ke hilal pa in ati thiang hlim tu che u kani anu emo apa emo an chelo apiang chu ti hlum ngei turini anu emo apa emo an chelo ani a achunga ati sen mo an a turani tin mi nupui uire a then nupui uire chu a uire pa le a uire nu chu ti hlum ngei turani tin pa te nupui mutpui chu apa saruak na limani a ti hlum ve ngei turani a an di sen mo chu an chunga a turani mi in amo nu a mutpui chuan ti hlum ve ngei turani ang sual na chung chuang ti an ni a an ti sen mo chu an chunga a turani mi in hmeichhia a mutpui anga mipa a mutpui chuan thil ten takani ve an ti ve ani a ti hlum ngei turani an ti sen mo chu an chunga a turani mi in nu fa a nupuya ane chuan sual na na sa takani a an zinga sual na alo lo nan ama le an ni pahnih po ti halum turani mi in ran a mutpui chuan ti hlum ngei turani a ran po chu ti hlum turani tin hmeichhia in ran na vanhaya a in pol tir chuan hmeichhia chu ti hlum turani ran po chu ti hlum ngei turani a an ti sen mo chu an chunga a turani mi in a farnu apa fanu emo anu fanu emo ania a saruak na a hmu a ani po in a saruak na a hmu chuan thil za thlak takani a an chipui te ho an chipui te thla ho mit mu a ti boral turan ni a farnu saruak na hlimani a kholo na mo a phurang tin mi in hmeichhia a fel lo laia a mutpuia a saruak na a hlim chuan thi chhuah na hlim ani a ani po a thi chhuah na hlim ani a chu wangin an chipui te zinga ta ti boral ve turan ni chu ti chuan inu lai zawn emo ipa farnu emo saruak na i hlim turani lo a lai chin hnai saruak a siam ani a an kholo na mo an phurang mi in apami nupui a mutpui chuan apami saruak na hlim ani a sual na mo an phuranga vanau lovin an thi ang mi in unau pa nupui ani chuan thil bol lo ani a unau pa saruak na hlim ani a vanau lovin an omang chuti lo chuan ka thupek zung te ka ro rel zung te in pomanga in zom turani ti chuan tura ka hruai na cheu ram chuan a luak chuak do no cheu nia in hma a ka hno chhuah tak nam dan te chu in zo turani lo heng thil zung hi an ti thina chu wangin ka ten ani amai ro chu nangni hna chuan an ram nute tui le khoi zu luan na ram chu in lua atan kalo pe ang cheu kalo ti to ani ke hilal pa in pathian namdang te laka ti sang tu cheu kani chu wangin sathiang le thiang lo le savathiang le thiang lo in thei sanganga sa emo sawa emo lia abu kubak chi reng emo in tan thiang lo ba ka thlei shan te chuan in nun na in ti ten turani lo katana mi thiang him in ni turani lo keilal pa hi ka thiang him sia kata in ni na turin namdang te laka ka ti sang cheu ani mi pa po hmeichhia po ramhuai a in thiam zol emo doi thiam emo chuti hlum ngei turani lungin an deng turani an ti sen mo chu an chunga a turani ti le bok ro ti in Leviticus mungsom ni pakhat na puithiam ho in vun thiang hlimna tin lalpan mo sia hna aruna fapa puithiam te chubiala an hna an chipui te zinga mithia wangin tuma
intibol lo turani lo an chung bul an nu te an pa te an fapa te an fanu te an unau te an farnu an la pui nula pasal la nei lo te awang chuan an intibol lo theiang an chipui te zinga apui pa ber an ni awangin an intibol lo in an intibor bang turani lo an lu an met kol turani lova an khebul sir chuak an tan tur ani bok lova an taksa an zai turani heklo an pathian tan mithiang him an ni turani a an pathian min an hliau turani lo lalpa ta na meya thil hlan te an pathian ta na ei tur chhia te an hlan thin ani a chu wangin an thiang him turani meichhia no chi zuar emaw hming hliau emaw a pasal mak nu emaw an nei turani lo an pathian tan mithiang him an ni si a chu wangin i ti thiang him turani i pathian tan a ei tur chhia chu an hlan thin si a i tan mithiang him an ni turani keilal pa ti thiang him tu cheu chu thiang him si a puithiam tu pawh a fanu no chi zuara a inti bor ban chuan a pa ti bor bang ani a hal turani a unau te zinga puithiam lalber a lu hriak thih mi a thih tawh silh fen bel tura tih hran tawh chuan a sam a thlah turani lova a puan te a pot thler turani lova mithi ruang awmna ah chuan a lut turani lova a nu emaw a pa emaw awangin a intibor bang turani heklo hmun thiang him ata chu a chhuak turani lova a pathian hmun thiang him a tibor bang turani bawk heklo a pathian hriak thih mi a tih hranna chu a chungah a awm si a ke hi lalpa chu kani nupuiah chuan nula la thiang him a nei turani thai emaw mak nu emaw hmeichhia hming hliau emaw naw chi zuar emaw te chu a nei turani lova ama chipui nula thiang him nupuiah a nei turani tin a chipui te zinga a thlah te chu a ti bor bang turani lo ke hi lalpa a ti thiang him tu cheu kani si a tirawh a ti a tin lalpan mo sia bia a aron a hnena an chhuan te zelthlengah i thlah te zinga chiang kuan lo na nei a piang chuan pathian ei tur chhiah hlan turin rawn hnaih suh se tu pawh chiang kuan lo na nei a piang chuan an rawn hnaih hauh tur ani lo mitdel te kebai te hnar per te fung kesei lutuk a piang te ketliak te kutliak te elkun te mi tong cham te mi chiang kuang lo te mi buar te mi phuhlip te til muke te chuan puithiam aruna thlah chiang kuan lo na nei reng chuan lalpa ta na me thil hlan turin an rawn hnaih tur ni lo chiang kuan lo na nei an ni a an pathian ei tur chhiah hlan turin an rawn hnaih hauh tur ani lo an pathian ei tur chhiah a thianghlim leh a thianghlim ber pawh chu an ei thei ve ang amaherawh chu chiang kuan lo na nei an ni awangin puanzar chungah emaw maicham kiang hnaiah emaw zawng an lo kal thei lovang ka hmun thianghlim te an ti bor bang dah nge ke hi lalpa an mah ni ti thianghlim tu chu kani si a tirawh tiin chu wangin mo sia chuan a rawn a leh a fapa te leh Israel a thlah te zawng hnena a sawi a adu thianghlim kan chiar te lalpan kan zata mamin som sak rawh se.